Ni e, nei suh se han ti ngawt dawn ila, hmeichhia hi a chanchhe zawk an ni zel sia, a buai zo vek a nih hi ti ve mai a. Kan titi mawlh mawlh lai chuan a phone a rawn ri a, Mali hming chu phone screen ah a rawn lang kalh a, ngaihdan ni lo zet hian Zoa chu ka melh a, pick up lovin a ring kawi tir thak. Tinge a la rawn biak che a ka ti nghal chat a, A, chutiangin min be ngai chuang lo, a chang zeuh zeuh hian min lo be thin a a ti a, ka tum hmak. Fel ngai kawi lo la, min lo be tawh chuan in tih teh thlawt hi chu a lo dawng sungtu tan a hrehawm dawn em alawm a tih chuan dik ka ti ve tho. A phone ka lak sak ta tho a, message a lo thleng chiah leh nghal. I lo kal dawn emaw ka tia ka nghak rei tawh che, Mali hnen atang tho a dawn. Ka tho nghal phat a, a phone chu a awmah ka hum hnan a, ka thawi pik vek. Va kal rawh, keini chu hei kan inhmuh tawh hi tih pahin a phone chu ka thlah a. Mitmeng buai naka min nelh chu hmu duh lovin ka room ka pansan hmak. Keimah min thlak hlelh ve vang te, kan hun neih tlem te pawh hman dun a duh vang a lo hawi maw ka ti a. Keimah chauhin ka lo nghak hlel lo tih ka hriatna chuan min tina takzet. Ka mu a, ka muhil miah lo. Zoa call rawn lut zo zai chu chhan tumna pakhat mah ka nei lo. A tawpah phei chuan ka switch off ta ringawt a. Tinge Mali hming kha hmuh tur a la awm. Kima pawh ti khan a ngai thei lo a, min biak pawh theih lohna turin a tih vek phah a, ka tih vek phah a. Chutiang khawpa midang rilru hliam a hre nih si chuan kei hi engvangin nge min tihtir tho si ka hrethiam thei lo. Ka thinrim pawh pawi ti lovin Ka lungawi dan tur ngaihtuah miah lovin a chhuak nghal thei nia. Eng pawh hmachhawn ka hreh lo. Kei aiin a thlang zawk a nih chuan tunah hian thlang fel rawh se. Ka hun hi ka ta tur ni lova inham buai nan chuan ka ui lutuk. Zing lamah chuan ka lo muhil a, ka harh meuh chuan a lo tlai duai tawh. Ka thawh chuan min kaihthawh tumin ka nu lo kal mek a. I nuam lo em ni? tih a ka lu ka lo thing. Kan chei lai te chuan ka lo ngaihtuah leh ngut ngut thin. Ka phone kha ka on tawh a, zing lamah engmah Zoa hnen atangin message ka dawng lo. A duh leh reh hlen daih se, min biak loh vangin ka thih phah lovang tiin ka insawh ka insawh ringawt. Doctor Zoa point of view. Ka haw chhoh chhan dik tak hi Feli hrilh tumna ka nei lo. Tunah pawh hian keimah hian ka buai tawk em em si a, kan inkarah hian thuruk engmah kan nei hran lo a, mahse thudik ka hrilh vanga amah hi ka chan ai chuan thuruk neih pawh ka pawi ti lo zawk. Chutiang khawp chuan ani hi ka duh a chan ka hlau a ni. Mali vanga buai hi ka ning ve tawh takzet. Feli nen kan inkar ti hla tura min sawn chhuah sak ringawt pawh hi ka lawm tawh lo a. Keimah a beidawng duh hauh lo tih ka hriat hnu phei chuan khawngaih vanga biak pawh theih tawh loh khawngaih vanga biak pawh ka thei tawh lo a nih kha. Mahse beidawn erawh a lo tum ve hauh lo a nih dawn hi. Kan chhungkaw chak lohna chu remchangah hmangin min bei chhunzawm zel a. Ka nu thil lo tihsual chu doctor-ah a hmang ta miau si a. Ka nu hi a hna atanga a pension pawh hun ve lek lek tawh a. Chutih lai kara hmingchhe taka chhuah hi ka duh ngai lo va, ka duh ngai bawk hek lo ang. Nizanah ka pa nen an room-ah kan sawi ho a, ka kut a innghat thui hle tih an hriat vangin ka ngaihdan an ngaichang a ni ber. Zoa mualpho hi ka hlauh ber a ni hran lo. Mahse pa leh in unau in mualpho tel tur hi ka ngai ngam lo a ni ka nu chuan a ti a. Engpawh ni se, tuna taka hetia hmanrua rawn hmang hi ka ngaihdan a ni lo. Kei chuan a tawp thlengin ka bei dawn. I tel ve vang ringawta an bitum che hi ka duh lo bawk ka ti a. Rilru fim taka i ngaihtuah ngai ang. Mali hian a pu hnena thlen chuan a pun lun mai mai dawn a, chuvangin hmaichhanah ngei be phawt la thain ka hria ka pain a ti a, ka ngaihdan chiah a ni. Feli ka hmu phawt anga ka kal ang, kan chhungkaw zahawmna chhe thei a ni a, Feli pawh engmah hrilh ka la tum lo. Nakinah min hmuhsit nana hman ka hlau a ni ber ang chu. Ka phone chu ka han en leh a, Sanghnih paruk kuma ka nu chet pelhna lehkha pathum min rawn thawn chu ka thlek vang vang a, khatih lai khan nasa takin kan chhungkua pawhin kan tuar a nih kha. An thawhpui pakhat fin ver vek vanga ka nuin a tawrh nasat zia kha ka maimit chhing vang vang a, a tih ni miah lo mahse a signature a chuang miau si a, kha lehkha kha bumna tih hre lovin a lo sign miau a, a tel ve lo thei ta lo a ni. Hmingchhiat duh hauh lo ka nu hian a zahawmna chhiat ai chuan engpawh tih duh ka ring. Chuvang chuan kei a fapa Zothansanga hi min mamawh a, min chah chho ta a ni. Feli hmuh tumin ka pan a, thutthlengah lo muhil bam a, Tih harh hlau zetin ka phone ka la chhuak a, thla chu ka la a, engtikai maw chuan ka nupui a la ni ngei ang. Tuna kan chhungkaw thuruk pawh hi nakinah chuan ka la hrilh thei mahna. Chutiang ka ngaihtuah lai chuan a rawn harh a, kan pahnih hlimna hi engmah hian a man zo lo vang. Malin mi rawn call a hmuh atangin a hmel a danglam nghal vek. A message a hmuh phei kha chuan min kalsan hmak a nih kha. Engkim hi hrilh thei a. Ka ruahmanna te pawh hrilh vek ka duh hman hial a, mahse hmeichhia te hian mipa angin thil an zep theih loh vangin ka hrilh leh lo ta zawk. Amah ka rin loh vang ni lovin thil kal sual thei a awm miau a, chuvangin engmah ka hrilh duh ta lo a ni. Mali te in ka va thlen chuan hlim sar hian min lo hmuak a, ka ruahmanna hmasa kha thlakin ka hawn san leh mai dawn em ni ka ti rum rum. A lang a mawi chuan hmeichhe fel leh invawng thei tak a ni. Mahse biar inchhawp loh lai a nei lo tih ka hria. Kan inkawp lai kha chuan ka sawi sel fo a, ka thu erawh a zawm lem lo a, mak ka ti ta vak lo. An chhungkaw khawsak hi changkang a, chhungkua dawm thei an nih vangin an tan chuan thil mawi lo leh thil tha lo a ni tih an hre lo aniang. Kan inchhunga rui pakhat a awm thin vanga ka nu leh pa tleivara an tawng trai thin laiin hetah chuan an nun hi a zalen em a, kan inkawp ve lai pawh khan an ina ka len rum chuan duh tawkin a khawsak theih. Mipa intipa ve tak ni mah ila Nupui neih hma sex hman ka tum lo bawr a, chuti ni lo se kan him lo nasa thin viauin ka ring. Ka sawi duh ngai hauh lo sawi chhuah ngai ta nih chu. Midang chanchin chhe lai sawi hi nuam ka ti tlat lo a. Zoa, bui room ah lo han inkawm rawh u, a pa in inleng a nei dawn a, a nu chuan a rawn ti a. Mali chuan min kai a, a room ah min kalpui nghal. Zo, hetiang zawnga ka chet angai hi min hrethiam rawh aw. Ka hmangaihzia chi hriat kha. Ka neih theihna tur che nih phawt chuan ka duh loh ber pawh hi ka hman a ngai miau si a ti sap a, ka kut chu ka hum ruh fan fan. Engtia awm turin nge min duh? Ka hre tho nain ka zut ka zawt lui tho. Kan innei ang, chuan i nu chungchang chu engmah ri chhuak lo vang a ti a. A hma pawh khan ka nupui ni turah ka ngai reng thin. Midang ka hawi ngai lo hrim hrim avangin ka nupui a nih loh kha ka ring ngai miah lo. Hetianga ka rilru a danglam ta pawh hi ka lawm zawk khawp mai. A nihna dik tak ka hre tawh a, Feli nena an inthlauh zia ka hre chiang tawh. Tunge ka chelh tur tih hi ka lo hre chiang hman hlauh a, engkim mumal takin ka kalpui tur a ni. Feli point of view. Sunday chawhma inkhawm ban chuan haw lovin Zampui te inah ka kawi a, Bangkok ah thawmhnaw la in a zin a, nizanah lo thleng ve chiah a, inkhawm pawh inkhawm peih lo. An in ka va thlen pawhin a lo la tho chhuak lo a, a room lam ka pan nghal a, a lo muhil tawh lo. Enge min hawn? ka va ti lut a. I hmel chhe lutuk, dam taka ka lo haw hi lawm phawt mai teh a lo ti zek a. Zoa nen kan chungchang min zawt a, nizan hmasa thil thleng vel chu ka hrilh mawlh mawlh a. Tun thlengin a lo la be leh lo che mi a ti a, a thin chu rim ve hle a. Min lo be tawh lo mahse pawi ka ti lo e a ka ti a. A ruk tak chuan min be tawh miah lo tur anga ka ngaihtuah chuan ka na. Lungngai lo la mipui tling ania engkim a tha leh vek mai ang a ti a, a tho a wardrobe chu va hawng a, I rilru na deuh sia ka lo duat ang che tih pahin handbag mawi uluk tawk tak mai hi a rawn phawrh a. Chhite hi min lo hawn maw tih pahin ka la a ka pawm nghal chuk chuk a. Khawi mawi ninawm lutuk tih pahin min thlah a, hlep nei miah lo pawn zuar ila e, cheng sanghnih zanga ngai ang aw ti a ka ringhlel lo. Handbag hi chu ka ngaina bawk a, a man zat hi ka hre ve zel zul. Tuna ka hman lai mek pawh hi ka birthday a Zoa min present a nia, a man a to tih ka hria. Ka van hmangaih tak che em ka tih chuan a ner nang nang a. Kan thian dang te hrilh suh aw, ka hawn nena inthlau si min chhuah chhal ka peih lo a nia a ti a, ka lo bu nghat nghat. Chutia kan titi lai mek chuan room kawngka rawn inhawng a, Zoa rawn lut nawlh. I nuin heta rawn kal mai tur hian min tia. Zampui chu melh a, inbetu ka thiannu chuan min melh tawn zik zik pahin room chu chhuahsan. Enge heng lai thleng thleng a rawn kal nan chuan a va pawimawh awm ve ka lo ti nghat a. Inbe lawk ang tih pahin ka kutah a rawn vuan a ka lo tal nghal phat. I duh duh hun a i biak a i biak loh tur pawh ka ni lo ka ti a, thil dang ka sawi leh hmain min rawn kuah bet nghal. Hun rei lo te chu hetiang hrehawm hi i tawrh a ngai dawn a nia aw. Ka hmangaih che tih hi hrechiang la, a rei lo ang a ti ta sup a. Ka tha te chu zawi zo vek. Dik tak chuan Zoa ah hian ka lo innghat thuk tawh lutuk. Thil tisual ve thei turah pawh ka dah ngai lo. Fel a rei lovang i thei ang tiraw a tih leh chuan min kuahna atangin ka tal chhuak a. Ka ngaihdam theih loh khawp thil i ti nih chuan kan inzawmna hi a tha leh tawh ngai lo turin ka kal ang. Chutiang chuan ka ti thei tih hriat kha ka ti a. Englai mah a i ngaihdam theih loh tur thil tih hi ka duh ngai lo a, ka ti ngai bawk lo ang. Engpawh ni se, mi in sawi se, ka sawi a nih loh chuan engmah awi lo ang che. Keimah tih loh ah chuan Tete a i ring thei bawk ang. Mahse keimah hi min ring tawk ber turin ka duh che ti leh duah a. Kan inbe thei tawh dawn lo tihna em ni ka tih chuan a thaw hak a. Mali hi a duh dan ang berin kan che tir phawt a ngai si a, lemchan hi ka thiam loh ber thil a ni. Mahse rei lo te chu ka tum ve chhin a ngai dawn a, i tawrh tel ve ngai ta erawh pawi ka ti tak zet. Ka ching fel vat ang tih ka tiam nawn leh che ti a. A lamah chuan min pawt hnai a, a kut pahnih chuan ka hmaiah a rawn khuap a. Ka hmangaih che tih leh sapin min fawp vung vung a. Thla khat a liam hnu chuan ruah sur cherh cherh a tukverhah chuan dakin kawnga mi kal chu ka en mai mai pah a, ka thawhpui dike chawlh vangin keimahin ka kal a, Rema erawh kha chu hmun dangah a awm tawh thung. Zoa nen kan inhmu atang khan thla khat a liam der tawh. Phone hmang chuan kan inbe deuh reng. A hrehawm ber zawk lai chu a rawn haw chhoh changin kan inhmu thei lo va. Malita ang maiin a awm a ngai thin. A chang chuan a chhan min hrilh miah loh vangin ka thin a rim a. Chutih rual erawh chuan min hrilh theih loh khawp harsatna tawk erawh ka khawngaih leh tho bawk si. Awmdan thiam a har thin khawp mai. Chutiang thil ka ngaihtuah lai chuan kawngka chu rawn ri rak rak a. Hmannia ka scooty nung thei lo min puitu Ruata kha rawn lut hlawlh a, a rawn nui lut var var. A ngainat awm reuh thin. I va awl awm ve a rawn ti lut a. Nia hei vawiin chu ka awl khawp mai lo thu ve rawh ka ti a, chair ka pe a. Ti tur a awm lo lutuk a, ka rawn leng thla mai mai. I buai chuan ka chho leh ang tih rilru puiin a ti a. A hmel chu nui deuh sang reng bawk sia kawm nuam tak a nih ka ring. A khuar thlak sia i lo kal chu lawm awm zawk. Ti daih la lehkha i la zir nge ka ti a, a chhan chu hmel hi a nang a lang naupang deuh tlat. Aw zir ti la, MTech result ka nghak ve mek a nih hi ti a. Kan inkawm chho zel a, a bright sia, a bula awm a hahdam thlak bawk si. A hmel hlim thei deuh te chuan amah ti ngainat awm. A titi vel reng reng a, thil chik mi tak a nih ka ring. Tin, thil a eng lam zawng a thlir tlat mi ni tih ka hre thei. Ka nu hian kan naupan laiin min boral san tawh a, ka pa hoin kan awm a, nupui dang neih pawh tum tawh lovin tihian min tul pui thak a nih hi. Kei hi ka piang tlai fal deuh a, ka u te ho chuan nupui pasal an nei vek tawh. Tihian ka u chiah te chhungkua leh ka pa nen kan la cheng ho a, nu nei lo hma tih takah ka u nupui hi ka nu en deuh a, ani pawh hian a fate nen hian min en dan a dang lo. Ka nu awm loh hi inhneh tir ka duh lo a, harsa chang hi chu a tam mai. Mahse tihian tun thlengin a tha lam hlir ka thlir tlatna hian min siam puitling ve nih hi a ti a, khuar rukna a neih ngun ve tur zia ka lo ngaihtuah ka khawngaih zawk. Engang puiin kan chhungte hian min duatin min ngaihsak mahse nu te hi chu dan a dangin an lo hlu em a, nu nei lo a Thanglian leh a puitling chu a fak um bawk si, a ti ti milh milh lai chuan chutiang hlir chu ka lo ngaihtuah daih. Na neih hi ka chak ve tawh, ka pa dam lai hian ka nei hman lo ang tih ka hlau a ti a. I nei em em ang inthiamna pawh sang alawm ka lo ti a. I phone number min pe phal em? a ti leh daih. Ka phal angem aw ka tih chuan lai deuh hian a lu a hiat a, ka lo nui hak. A phone min pe a, ka number chu ka chhut sak a. Bialpa ka neih vangin chutiang hawi zawng chuan min pe tur a ni lo ka la ti zui. Ka hre lo le, a phone lak let pahin a ti a, a nui zui nghal var var. Ka inthup thiam ve loh hi ka mi ziah chuan ka duh loh deuh ber aniang. Mahse inthup thiam tak tak ni erawh ka duh leh chuang miah lo. A tawngkam hian Ka tawngkam hian mi rilru hliam angem tih erawh ka ngaihtuah let fo. Kima chungchangah pawh ka ngaihdan ni loh chinah chuan keimah na dawn mah ila ka tawp hlen hmak thei. Tun thleng hian ngaih veng veng chang te chu ka nei. Mahse tawngkam tha leh mawi hi a lakah hman har ka ti tho. Chuvang chuan tumah hi huat leh ngei neih loh hram hi ka duh a, keimah ah hian kham chin ka nei hmiah thin. Zanah chuan min rawn be nghal tak tak. Mahse ka rin loh lam daih a ni thung. I awpa nen hian in inhmeh tawp. Hian Bina nen kan thlalak a lo edit a nih chu. Hian Bina nen ding tlang angin min han siam ngei a, a van nuam mai mai tak. Ka khumah ka mu lai ka ke ka leng vak vak. Engtin nge lo hriat zawk le a mak tak zet. Engtin nge ka duh tia hriat tih ka zawh chuan ka phone cover vel a lo hmu ngei. Phone cover wallpaper thlenga tial rei ruai te chu hmuh khan a har em alawm a ti leh mai a. Rei vak lo kan inbiak hnuah kan inmang tha ta a, chu thlalak chu WhatsApp status ah ka hmang nghal a, Ruat ka lawm e tih caption ah ka hmang a, thil dik lo a awm lem lo bawk a ka inthlahrung hran lo. Minute nga vel hnuah Zovan a rawn reply, Ruat ange Ruati? Ka nui suk ringawt, thik thu chhe thei siah. Reply ka tum zet nain ka call leh ta zawk. Ruata chanchin vel chu ka hrilh a, enge ngaihtuah pawh ka hre lo, a tawng tha duh lo tawp. Vawiinah Kima nen kan inhmu a ti a, sawi zawm loin a ngawi daih chuan ka lo ti hap a. A hnenah let ei duh em harsa tih hmel zet hian a ti a. Chumi lo chu sawi tur i hre lo nih chuan ka dah phawt mai ang tiin phone ka dah hmak. Amah nghak turin min ti ni lawm ni? A thutiam a hlen theih dawn loh vangin Kima hnena let leh turin min ti a maw? Ka mittui a rawn luang thla ngiai ngiai. Ka dang hman ngang lo a ni. Tinge hmangaihna hi ka harsat bik viau le? Zawhna hlir zawhna hlir. Kan hmangaihte tan chuan harsa mahse kan tuar hram hram thin a, chu chu kei pawhin ka ti mek. Mahse engmah lo mai a ni leh dawn a nih hmel. Doctor Zoa point of view, Phili tel lo a ni han hman lian ve ri ngawt thin pawh chu ho duh hle mai. Amah vanga haw chhoh ka chak thin ten tunah chuan haw loh dan ringawt ka ngaihtuah ngai. Chuti chung chuan ka pumpelh vek seng si lo. Ka thianpa Sama, Intelligence Officer chu ka buainaah ka hnuk lut ta ringawt kha a ni a, thla khat chhung vel zet a rukin kan bei tawh. Hma kan sawn viau a kan inhriat lai hian Mali hian min lo dai khalh leh keuh thin. Ka beidawn san mai dawn em ni tiin ka inzawt fo a, ka nuin ka chungah rinna nghah thuk zia ka hre bawk si. A va harsa thin em? Feli hmu tura kal si, amah nena inhmu thei si lo te hi a hrehawm lai ber chu ni. Ka duhthlanna ngeia ka nu buaina zuang lut ka nih vangin chutia awlsam taka bansan chu ka thei bik si lo, ka nu ni miau si a. Malitinah chaw ka ei dawn vangin hmanhmawh lo leh phur ru lo zetin ka insiam a. Niminah hna thilah ka haw chho kha a ni a, Feli pawh ka hrilh lo law law. Tih lung hnu reng hi a hrehawm ve em bawk a, room atanga ka chhuah dawn chuan ka pa chu rawn lut a. Zawai thil tih lai hi chhunzawm lo tur a i duh chuan i tawp thei nia aw, kawng dang ka zawng mai ang a ti dap dap a. Ka pa tawp ka thleng tep tawh lawm ka tih chuan rilru hah hmel tak hian a vei tawn chhen a. I hlim lo hmel hmuh hi hrehawm ka ti em a ni, i nu chu i hriat chian kha, an chhungkua hrim hrim hi zahawmna ngai pawimawh chin ni tih te chu. Mahse chu chu pawimawh ber lo tih hi a zir ve te pawh a ngai a ni maithei sin a tih chuan ka pa min ngaihtuah zia ka hriat phah a ka khawngaih zawk. Ka pa tunah hian fiahna kan la khawm mek a, a hmawr kan bawk tep tawh e. Min ngaihtuah suh. Ka nu duh dan hi ka hlawhtlin tir ang a, chuan kei pawh ka zalen bawk ang ka ti a. Ka bulah a rawn ding a, ka hnungah chuan a beng ta thak thak a. Mali te in ka thlen chuan an chhungkua chu an lo kim kher mai. Ka thlen tlai deuh vangin chaw kan ei har ka ring lo kha nia a ni leh ta pek lo. Inchi lam an dawm leh far tawh. Kei erawh chu inchung lamah ka inthiar fihlim a. Step a pen ri chu rawn hnai zel a rei lo te ah Mali chu ka bula rawn ding. Pawn lam ka lo thlir daih vangin ka lo ngaihsak hran lo. Ka kawngah rawn kuah pahin min rawn fawp ngawng ngawng. Hei hi ni harsa ka ti em em chu. Feli ka mitthla a rawn lang a, Mali chu ka nem sawn nghal lawp a mak tih hmel deuh hian min en a, a mitah pawh ka en duh lo. Kan inneih hunah chuan ka thei ve mai ang tih chiah ka sawi a nui ta hak a. Min duh bur tih ka hriat vang hian ka thu chu a zawm leh tho dawn tih ka hre ve tlat. Zo, enge kan la nghah? Ka pa te lah hian inneih ri ngawt an sawi bawk si no zet hian min melh a. Kan la nghak hret thei lawm, ka inpeih ve tep tawh e ka ti a, chumi sawi tur ringawt pawh chuan harsa ka van ti thin tak. An nulaiin chaw ei an peih thu a rawn sawi chuan inhnuai lamah kan inzui thla ta a. An chhungkua hrim hrim hi chu an sual pawh ni lo, an changkang lutuk hi keini ang tan chuan a buaithlak a ni. Zoa leh Mali pawh hi innei turin rilru lo siam rawh u, inzui reng hi a mawi ngai lo. Zoa pawh helamah awm se a awlsam bawk ang, Mali pu chuan a lo ti a, ka lo ner sak. Ka pu hmanhmawh thlak hleih nem, ka khua te khuan min la mamawh ve em a, kum hnih khat tal chu awm ka la duh ka ti a, Malin ka mala rawn sik. A pu hi an chhang ngam ngai lo tak e. A pu chuan a aw thiana min melh ralh ralh pahin engmah a sawi zui tawh lo. Thil i ti buai thlak zo vek tinge ka pu kha i chhan a? Balcony ah kan thu a, kan chawi kham hnu khan a pu chu haw daih a, Malin a um zui tawk tawk pawh ka hmu reng. Thil tih theihna hman chak lutuk hi ka ngai thei lo. A pu mang tha hnuah balcony ah a rawn chhuak ve a, ka chungah lungawi lo a chak tih ka hre reng a ngam lo mai pawh a. Mali ka hrilh ang che, politics tel miah lo pawh hian Aizawl ah hian ka duh chuan ka awm thei, min ti lui miah suh u ka lo ti hmak. Khatiang zawng khan ngai tlat lo la i chapo em mai a ti a, a mittui ta lek lek in ka hria, ka lo nui sak a, min blackmail te tum ve khang lang a enge ka tih theih hi an hmu ve vat dawn alawm. Mamita kan office dawr tumin zing takah Aizawl ka chhuahsan a, tunlai phei chu ka hna piah lamah chhungkaw buaina nen ka taksa hi chau ve ngawih ngawih. Mamita chaw ka nei a, chawikham lamah CMO office lam kan pan nghal a, ka naute ho khan report form eng eng emaw te kha min chah nual bawk a, chung chu ka tifel zung zung a kan pu bulah Kan hospital mamawh langsar zual ka thlen bawk. Khaw lam pana chhuah nana la tlai chhe lo. Veng hlunah ka driver mama chuan a pute te tlawh kawi a duh vangin kan han peng leh phawt a. Inchhung kan luh chuan ka rin loh deuhin Rinkima lo awm ve. Thingpuiin lo in dawn chiah a ngai lo kan ti chungin min rawn siam sak. In loh theih pawh ni tawh lo. Mama lah chu muang siar siar leh nghal. Han tur hmanhmawh viau lah chu ni thei chiah bawk si lo. An varanda ah chuan hawi thawven pahin ka chhuak a. Feli dam em tih ri ah ka hawi chhuak a, ka bulah chuan Rinkima chu lo ding reng. A dam a tha ka ti zawi sup a. A rilru tih nat sak ve suang che tih a ka lo nui hawk. Lo lungngai suh ka ti nghut. Ka chance tha ber ka hlauh kha pui ka ti a, ka inchhir em em bawk. Feli khan min hmangaih zia ka hria. Min hmangaih ang bawkin a lung a lian em em bawk. Keimah anga inchhir i duh loh chuan tin a ngai suh ti a a kalsawn nghal. Min hmangaih zia ka hria chu chu ka thinlungah hian a ri tluk tluk. Chuan a thlak takin ka thik em em bawk. Ka quarter ka luh chuan ka taksa te hi a na vekin ka hria. Ka hmangaih che vawi khat mah min la ti ve lo a. Min hmangaih ve lo tihna ni thei ngem tih vel te chu ka nun ram a ti chau. Kum heti zat ni tawh hi hmangaihna avangin a vawi khat nan ka tal buai ve ta chu ni si a. A status en pah chuan ka nui var var. A upa te a atchilh thin zia ka hria, tunah pawh hian a hriat miah lovin photo book ka order sak a, a hmuh huna lawm tur zia te ka mitthla fo thin. Ka thinlung a thikna chu thunun zo lovin Kima bula let leh duh em tih ka zawt a nih kha. Ka zawt zo a, ka thusawi at thlak zia ka hre chiah. Feli point of view, Ruata nen bazar ah kan inzui a, vawiin chu chawhma chiah ka la ngaih vangin Chawhnu lamah bazarna hun thawl ka nei thei hlauh a, Ruata nen zan lama kan sawi lawk tawh avangin kan chhuak tlang a ni. Thian anga min en theih dawn loh chuan ka kawm dawn lo che tiin a tir atangin ka sawi kha nia, a nui a za viau leh nghal. Kan inrual tawk bawk a, nuam tih zawng la dang hek lo, tihian kan inkawm thei ta viau a nih hi. Ka duh ka lei zawh chuan MC ah Zampui dawrah kan kawi leh a, ni dang ang bawkin a lo buai leh pek hle a. A thawmhnaw hi a dangdai thei bawk a, a nei rei hman ngai lo. Lo thu ve phawt ru thil kan ei dawn nia ti a, a eizawnna ah chiang bawk a, a hausa ru zek tih ka hre reng. A hausa lutuk thil kan ei sak teuh dawn nia Ruata bulah chuan ka ti a, a nui var var mai. E taka Zoa chu enge chanchin ni ta zel a? Customer tin kal hnu chuan kan bulah a rawn thu ve a. Kar khat vel chu kan inbe tawh lo ka ti chuai raih a, a buaina chu hrilh ve mai tur che nia a mak thei e. Hmanni ah Kimtei a lo leng reng a, Philly te pu khan nupui nei dawn an ti tak asin a ti a, Zoe hi niang chu ka ti mai a a ti a. Kan hriat chin a inang bawk sia ka lo ti a, za lo deuhin ka lo nui a. Zampui, Philly bialpa chuan a bialnu hriat lovin nupui nei tum tihna a ni thei ngem? Ruata chuan a lo ti khauh a. Ang riau mai ka call chhin dawn a mawn le tih pahin a phone a phawrh a, rang fe hian ka lo dang a an pahnih chuan min en rual thawt. A ngai lo a ho lutuk ka tih chuan chik zetin Ruatan min en. Kan haw kawngah chuan ka ngawi chawi riau. Zoan min lo call a tum a ka lo reject hnu khan a rawn tum nawn tawh lo a nih kha. Ka lo ngaih ve danah chuan ka thinrim viau mahse a nghah ka lo ring ve a. Ka thinrim loh hun te nghakin min rawn biak a tum te ka ring ve a. Tihian a reh chhunzawm hmak a nia, ka be bik lo ang ka tih vangin ka ngawi ta kha nia. Zampui thusawi erawh kha chuan min ṭhawng pha tho. Nupui neih chu a tum tak tak tihna a ni ngem? Hei vang hi em ni Kima bula let leh ka duh em tih min zawh. I rilru ti hah lo la, i duh tak tak a nih chuan inbe rawh u. Ruata chuan ka rilru hria ni awm tak hian a ti a. Aih, ka be lovang. A tel lova awm thei lo ka ni hleinem ka lo ti hmak. I pride kha a hnawksak ve viau thinin ka ring tih pahin a nui a, ka lo melh rum thung. Inthleng min thlah thlap a, leng lut turin ka sawm nai rawh, gym ka la duh vangin min hnial a. Zanah i lungleng ka lo hnem dawn che a, an ti ngei a. Rawng ka bawl laiin Tate i lo haw a, ni dang ang bawkin a rawn chau haw leh hle a. Thingpui ka lum sak a, dawhkan chu a bawh ar ar a, a phone a bih mual mual bawk. A u, u Zo nen in ni tawh lo ami? a rawn ti hlawl a. Ka hre bik lo tih pahin thingpui chu ka pe a. Enla nupui a nei dawn ami tih pahin a phone chu min pe a. IG ah Mali chuan Zo nena an thlalak a lo post a, Dear future husband tih caption ah a lo hmang. A bialnu chu ti ngei follow kher a, a phone pek pah chuan ka ti a. A rinawm leh rinawm loh hriat nan ka duh alawm, nui thaw chungin a la ti zui. Ka khumah chuan ka thu reng a. Tlaia ka thil hmuh khan min deng na ve det. Ka thusawi chiah awi ang che tih kha ka hre reng thin. Mahse hetiang dinhmun a lo thlen chiah hian tawrh harsa ka ti thin. Ka phone chu ka la chhuak a, Zampuii leh Ruata te nena kan thlalak chu WhatsApp status ah ka hmang a, ka update zo deuh chiah chu Zoan a rawn view nghal. Mahse engmah a sawi lo. A number chu ka delete lek lek. Tlawm thlak ka ti bawk si. Ka chapona hian mi block te, number delete te hi min tih tir thei lo chu ni. Tun thleng hian Kima number pawh ka la nei, min delete hma chuan delete hi ka tum lo bur. Feli, Zoan nupui a nei dawn ami? Ka thiante min zawhna ho chu tumah ka chhang lo, ka phone chu ka theh thla tawp a, ka mu nghal daih. Zan dang ang lo takin ka mu tui phian leh nghal, ka harh leh chuan ni in min lo chhun a, a hma tawh lo tih ka hria. Doctor Zoa point of view, Ka muhil thei lo chu ka let ka let a, ka rilruah thil tam tak a lo lut a, ruahmanna tam tak ka nei bawk. Tunah chuan thil pakhat chiah tih duh ka nei, Feli hi nupuiah ka nei ang. Tuna ka buaina chungchangah pawh hian a tir atangin engmah ka hrilh lo a, chuti chung chuan keimahah rinna nghat thlap a, kei hian ka thik thuchhiatna leh ngaihtuah tawi vang mai maiin ka chan tur a ni lo. A WhatsApp status chu ka en a, hepa hi a status ah a rawn lang tam malh malh riau. Eng emaw tak an inkarah a awm a ni maithei. Kar khat chhung zet kan inbe tawh lo a, a thinrim lai leh lungawi loh laia biak luih ṭalh ka tum lem lo a, Tha taka hmaichhana kan sawi theih ka rin vangin kar tawp hi ka nghak kha nia, ka nghak chhuak thei lo teuh kher mai. I thiante pawh hian engmah kan hre lo chu nia. Tetea message ka en chuan ka ner sak, Malin IG ah kan pahnih thlalak a lo post leh a nih pek tawh hi. Kar tawpah ka lo haw dawn ruahmanna lo nei rawh. A hrethiam maiin ka ring. Tuna ka buaina hi a hmawr ka bawk fel thei tanin ka hria. Ka khuma file let reng chu ka la a, ka duhthusam ang chiahin ka chhungkaw buaina chu ka ching fel dawn ta. Ka hlimna tur leh ka chak zawng angin ka hun ka hmang ve thei tawh ang chu. Chung ka ngaihtuahna te chu ka kawngka chum bur bur riah chuan a bo nghal duak a. Ka han inbeng kang deuh a, ka in ngei nia ka hriat vangin ka tho vat a, kawngkhar bulah chuan Tea chu lo ding reng. Min hmuh chuan a khi sung a. Enge awmzia ka tih chuan inchhungah a rawn lut zui nghal a, Biak hmingi ka nei ngai leh lo hlauh, ka hmangaih ber nei turin ka lo kal vang vang a ti a, thutthlengah chuan a thu thla nghal a, ka bang bo telh telh, ka nau bulah chuan ka han thu ve a, ka hriat thiam theih turin han sawi la mawle ka tih chuan a phone min pe a, Biak hmingi chuan nau a pai thu leh Lianzuala fa nih loh thu te, an inneih kher a ngaih loh thu te rawn thawnna vel a lo ni. Tikhan thil ka hrethiam kuar kuar, kan ina min rawn luhkhung a tum ni khan sex min hmanpui a tum nasal tuk a, ka lo hnar fi thla thak a, midang nen an lo che sual sia tum nei ranin min rawn pan a lo nih kha a ti ta a. Dawimi chuan a la pawm thei dawn che em ni tiin ka zawt a, a chhungten engkim an lo hre ve vek sia, min neih chu an phal lo a ni awm e, mahse ka rawn ru chhuak dawn a ti leh hmiah. Mi puitling a ni tawh a. Tha nia hria chu thlang thei lawm, ka sawi buai emaw inrawlh emaw ka tum hran lo. Ka pa in motor lian min lei sak a tum a, taima takin ka thawk ve ang chu ti a, engmah thawk ngai lo leh thawh pawh tum lo a nih thin vangin chumi hriat ringawt pawh chu nuam ve deuh alawm. Chaw ka nei kham chuan hnakhawih tur tlem ka nei a, ka room lamah ka inkhung a te erawh chuan TV en a, phone a hmang pah bawkin ka hria. Darkar khat hnu velah ka va chhuak phei a, a phone chu lo bih ngur ngur. U Mali nen in innei dawn tih te hi hre ve em a ti a, ka nui ringawt. Feli nena in inthen pawh mak tih nak a lai a, ani nen in innei dawn tih hriat leh zel chu a mak duh hle mai a ti leh a. Feli nen kan inthen hleinem, kar tawp hi lo nghak ula inhre mai ang ka ti a, rum deuh hian min melh. Thil kal dan vel ka ngaihtuah a, ka lo nui leh ringawt zel, ka ruahmanna fuh lutuk chu a nuam ve hrim hrim. Feli number chu ka hmet chhuak leh thin. Surprise ka duh ve deuh bawk nen ka tawrh hram hram a la ngai. Feli point of view, Kar tawpah Zampui tinah chaw ikhawm kan tum vangin Ruata pawh ka sawm ve a, thian a neih loh em avang hian kan inkawm ngaihzual phah a. Nitin lo inhmuh bawk nen ka ngaina ve tawh lutuk. Ka buai deuh niin min pui a, ka buai loin a rawn lang tho bawk. Mipa lo ni ve bawk nen kan thlamuanpui hrim hrim. Nikhat ka haw lam chu U Tete nen kan inhmu hlawl a, veng khat mahni la inhmuh hi har ve em em thin a. Chutia kan han inhmu chu min lo ko ding a, a motor chu an hung tha ve bawk a. Sunday tlaiah chaw i lo ei ngai nia a ti a, eina chhan tur ka neih ka hre si lo. Tinge ka han ti ringawt a. I lo kal hunah thil hrilh tur che leh hmuh tir tur che ka nei a, i lo kal ngei ngei a ngai dawn a nia a ti leh tawp. Ka hre lo le, ka lo hrilh dawn che nia ka ti a, kan thian ho chaw ikhawm kan lo tum ve bawk nen chutia a tuk leh mai a midang ina ei leh nghal chu ka chhungte ka hmai zah ve deuh bawk a ni. I chhungte chu keimah pawn ka rawn dil mai ang a ti leh ta zel a, hnial dan tur pawh ka hre tawh lo, kal tur ang chuan kan inthlah ta a. Kar tluanin U Tete te ina chaw ei kha ka rilru a awm a, Zoa nen kan boruak thain amah nen ni taila chu ka hreh pawh ni hran lo. Mahse tunah keimah leh nghalin ka ni dawn a, ka hu phurh lutuk tih hian a sawi fiah zo lo. Inrinni zing hi chu ka tho hma ngai lo. Zan atangin K-drama enin ka meng ta ngat ngat thin a. Kar tawp ka hman nawm ve dan ber anih vangin ka nghahhlelh phah thin reng a ni. Ruata nen bazar turin kan thian dang ten min ti a, a hmanhmawh thlak lem loh bawk a, ka harh hnuah pawh ka tho lawk duh lo. Ka phone ri pawh chu ka ngaihsak duh lawk lo a, Zampui emaw min tur hmanhmawh tur bak anih ka ring lo. Thawh ka tum lai takin a rawn ri leh a, ka han ban ta nge nge a. Aizawlah ka awm ania titu duhawmi number chu ka han thlek tha leh ngat a, enge awmzia ka tih chuan pasal ka nei mawle zawi deuh sap hian a rawn ti a, ka ṭe ta chul a, chutia pasal neih thu in min rawn deng chu a mak tih piah lam a ni. Elzeta nen khan an induh ve diah viau kha nia, nupui a nei dawn ta sia a rilru na hian a nei ve ringawt emaw ni dawn ni. Vawiinah lo leng rawh a tih chuan chaw kan eikhawm dawn thu leh kan eikhamah kal turin ka ti ta a, kan awmna chu WhatsApp ah an awmna chu WhatsApp ah min rawn hrilh dawn a ni. Zohmuna ka thiannu ve ber a nih vangin helama awm chuan ka buaipui a ngai tih ka hria, an khuaah min duat bawk a, helamah chuan min mamawhna neih phawt chuan ka awm ve zel ang. Zoa point of view, Ka naute nena kan haw chho ta kha a ni a, ka nu leh pa hriatpuina thlapa nupui ru ni bawk a, kan thleng chho chu mak an ti lem lo. Duhawmia atanga ka nu leh pa ka hriat chian belh tak chu kan duhzawng an nih phawt chuan khawia mi pawh ni se, engang mi pawh ni se kan neih hi an lo phal tih leh keini aia dinhmun hnuai zawk te pawh hi ang khat vekin an lo en tih hi heian ka nu leh pa an nina vang vanga min ngaihsan zual tir. Sunday tlaiah Tete te inah Feli pawh ka hmu thei dawn a, ka thianpa ruahmanna angin ka surprise dawn a ni awm chu. Naktukah Mali chu inhmuhpuiah ka sawm a, a phur viau leh nghal. Ka hmuhna chhan kan hmuhna chhan tur hi hria se chuan rawn kal chu sawi loh, min hmu ngam miah lo tur hi nia. Engpawh ni se mahni inah mahni khumah ngei hahdam takin mu vang vang phawt ang. Dar sawm pakhatah Bon Appetite lam panin ka inkhalh chhuak a, ka thiannu LT te dawr a ni a, keimah vangin Mali nen pawh an innel ve viau, ka va thlen pawh hian an lo thu tlang a, an lo nui leh hawk hawk tawh. Ka kut ka vai zauh a, cabin ka buk lam chu ka pan nghal. Mali pawh chuan phur sarh hian min rawn zui a, ka banah chuan a vuan chaih a. Eitur chah phawt i duh em? Kan thut fel hnu chuan ka ti a. Ai hmun dangah ei zawk ang, LT tlawh khat vangin heta kal i duh nih ka lo ring ve tawp a, ka chawina pawl a rei lo a ti a. Anih chuan ka koh chhan che kan sawi nghal mai nge tih pahin ka file khai luh chu ka phawrh a, hei ka nu hmanga min vona ka chhan letna chi chu nih hi tih pahin a hmaah chuan ka han theh phei a, a mitmeng a buai nghal nak avang chuan ka lo nui suk thung. E, enge heng hi tih pahin lehkha chu phawrh nghal a, a hmai dang nghal sawp sawp chu ka hmu reng. Che ti lak rual rualin i pu hi a chhe vek dawn tih chu i hre tawh ang chu maw? Tih pahin tui chu ka in a, minute khat vel chu thawm a reh dak a, a thutna atangin a tho a, ka hmaah chuan a rawn ṭhing ṭhi ta rawp a. Zo min ngaidam rawh, i nu ta lawh tir ka tum tak tak vang te tih hmingchhiat ka tum vang te ni lo, ka hmangaih che a chan che ka hlauh vang chauh a ni a ti ta a. Min hmangaih tak tak ni la khatiang khan i che hauh lo vang. Min hmangaih tak tak tu te hi chuan maw rilrunna chung chung pawhin i hnenah hian min hlan phal asin ka ti a. Khawngaih takin zo heti ang hian awm suh a ti a tap ta zawih zawih. A hma ang chu ni se he mittui vang hian ka chak lo leh ngawt ang. Hmeichhe mittui tla ka hmu thei lo tih hre chiang ber tu pawh a ni miau a. Mahse tunah hi chuan ka hmangaih ber nen hei leh chen min pawt then tu nih vang hrim hrim pawh hian khawngaihna ka nei thei lo. Tho rawh ka va thlang che. Tun hi kan inhmuh dawp, tun hi kan inhmuh tawpna ber a ni tawh ang. Chuvanga helaia kalpui che pawh hi ka ni. Engtikah mah nang nen hian kan chhuak tlang tawh dawn si lo a ka ti a, kaihthawh ka tum chuan a lo tal a. Zo, ka thi thei ang i tel lo chuan ka dam zo lo ang a ti leh a. Ka chhuahsan lai pawhin a awm dan ngaiin a awm reng LT chu ka ko a. Pawnah motor ah ka lo nghak ang, rawn chhuahpui mai rawh aw ka ti a, an inthleng tal chu ka va thlah ve ang chu. Sama chu ka bia a, a thil min tihsak zawng zawng vang hian engpawh phut se a phu vek ka ti. Ka nu hriat loh a thil thleng kha a buaithlak lai ber kha a signature lo awm ve tlat si kha a ni. Chhui leh buaipui kha thil hau tak tawp khawk a nih thu a tirah pawh sawi a, mahse thu dik lo hi chu a tawpah a lang chhuak leh nge nge thin. Malipu sum tih ching pen turu lutuk thup nana Hmanrua ah ka nu kha lo tel ve mai a lo ni. Engkim tih chiana a han chhuah meuh chuan engkim bul leh mawhphurtu chu sorkarina a lo hum chang chang Mali pu a ni ta. Mali chu mit bui chuk hian a rawn lut a, a mit a sen ram bawk. Engmah a sawi tawh lova ka sawi bik lo. An chhungkua va tih buai zui zel emaw a mimal nun thlenga va phawrh mual pho hi ka tum ber a ni lo. Thudik zawn chhuah chiah hi a tir atangin ka tum a ni. I chhungte bulah min nei duh loh thui hrilh dawn nia, hetiang zawnga kan inhmuh nawn tawh loh ka beisei bawk ka ti a, an kawtah ka chhuk tir a ka tlan let leh nghal vang vang. Ka zungbun chhertirna lam pan chuan ka tlan leh a, ka thiante thu min rawn ka thiante thu min rawn tih hlawhtlin tumin ka phar kual vel chu nia ka nuih te pawh za deuh. Thiante ka tlawh kual neuh neuh bawk a, ka haw chuan khua thim tan der tawh. Dawmi chuan kawt a lo phiat fai a, Tea-na sirah pangpar tui a lo pe bawk. Ka nu pangpar enkawl sak tu a ni hrim hrim a, tui pek te hi chu ti ra ngai ngai miah lo. Chaw ka nei kham hnuah inchungah ka chho a, tun hnaiah ka ngaihtuahna chawl lo lutuk a, Ka taksa hi chau ve hluah hluah thinin ka hria. Ka muhil lek lek a, tunah ka muhil a nih chuan zanlaiah ka harh leh ang tih ka hlau si. Ka inperh tho a, balcony ah ka chhuak thla a, kan kawt lama motor thawm leh tawng thawmah chuan ka zu hawi thla a, ka tum loh leh beisei loh lutukin Feli te an ni. Duhawmi nen chuan an inkuah chuk chuk a, an ri nawk nawk. A status a a rawn hman ve ziah mipa kha car ah a lut a, a nghak dawn lo aniang a tlan let leh nghal. Inchhung lamah chuan an inzui lut a, ka maimit chhing sawk. Ka ngaih tawh zia leh ka kuah chak tawh zia chu ka rilru a awm. Ka kawr ka ha a, innuai lam pan chuan muang changin ka chhuk thla ta a. Feli point of view. Duhawmin an awmna min rawn thawn chuan Zoa te veng lam a ni. Chumi awmzia chu LZ-a nen an inru chiang lutuk. Ka thaw halh a, ka kal thei lo ang. Chhuan lam siama kal loh ka tum lah chuan a thinrim em em bawk si. Chu lo rengah ka pumpelh reng thei dawn chuang lo. Kan chaw eikhawm chuan Ruata chu min kalpui turin ka sawm ta nge nge a. Thian dangte la rem ti lo chung chung kan chhuak a, Zoa rawn haw ve kher pawh ka ring hran lo. Chuvang chuan ka hreh rualin ka hreh bur lo. An in kan thlen hma zawng ka hah a, ka chau vek. An kawt kan thlen chuan motor ding ho chu ka melh kual a, a bolero pawh a ding ran. Mahse chung ka ngaihtuahna te chu duhawmi nen kan inhmuh chuan hlimna in a thlak a, kan ri ta chul a. A hmangaih ber nen an innei thei chu ka lawm bawk. An inruk loh chuan kawng dang an neih bik loh zia ka hria a, ka hau duh lo. Ruata chuan min nghah a tum viau nain Elzetan ka rawn thlah ang a tih tlat vangin min hawn san ta kha nia a hrethiam em ang chu. Sitting room lamah kan inkawm chhunzawm a, Zoa nu leh pa chuan fel tak zet an room lam te fang ulan tih vangin Dawmi chuan min kalpui a tum a, chutih lai tak chuan Zoa rawn lut ve chiah. Kan inhmachhawn ta ran mai. Ka thak hun nasal tuk chu ka malah ka kut ka tat kawk a, ka kal tur chu ka banah lo man bet hmiah. Nu, hei hi Feli chu nih hi tih pahin a nu leh pa lamah min pheipui a, midang zawng chuan ngawi rengin min lo melh tawp. Ka tum loh dan deuha ka hmuh tir cheu a ngaih vangin min hrethiam dawn nia. Te te an inneih fel zawh ve leh neih ka tum a la ti zui. A nu leh pa chuan min han chibai tha leh a, min ti lai khaw lo zo vek. Awm dan tur ber pawh ka hre lo. Hetiang tur a ni tih hriaila chu Ruata kha ka haw tir lo tur a nia. Ka inphenna tur ber a haw tawh si ka ni deuh hu in ka hria. Zoa room ah kan awm a, Duhmite room kan en zawh khan a room lamah min kalpui daih a, hreh viau mah ila ka zui ta tho. Ka tum ai hma kan inhmuh chu le tih pahin min rawn kuah tum a, ka lo thle sawn daih. Nupui nei mai tur i nih kha, i room ah midang nen inawm tih hriat ringawt pawh thil tha ni dawn lo a nia ka lo ti vei hmak. A hma khan ka hamhaih lutuk khan engmah pawh ka lo hre tawh lo a, ka ngaihtuahna rawn fim leh tan mek. Nupui ka neih dawn chuan ka bula awm mek bak hi neih ka tum lo a ti a. Neih che ka tum ve lo tih pah chuan chhuah ka tum a, min phih dawr a, min kuah bet nghal hmak. Ka sawi tur hi ngaithla lo chuan i haw lo vang a ti a, a tir te atanga vawiin ni thlenga a hun hman dan leh a thil buaipui chu min hrilh ta vek a. Ka thaw huai. Mahse tirah pawh sawi ve mai se ka hrethiam tho awm si a tih chu ka rilruah a la awm fan a. Ka hria lawm engkim kha hrilh vek che ka tum ve nasal tuk. Mahse Mali hian min rinhlelh vaih chuan lehkha kha a pu hnena thlen nghal mai dawn si a, ka thil chhui tur kha engmah lo mai a ni thei tlat si. Chuvanga min ring tawk tura ti che ka ni reng bawk a tih chuan ka rilru dam leh vek. I sual em a i mittui parol teuh chuan ka ti a. Tun atang chuan ka sual tawh miah lovang tih pah chuan min fawp a, Keipawh chuan ka lo chhang let ve mial mial a, ka ngaih tawh zia chu hetia ka bula awm chiah hian ka hrethiam. Ka ṭah te hi chhuak vekin ka hre thei a, ka ṭah te hi chhuak vekin ka hre a. Inhrethiam tawn takin kan hun hman dan te chu kan inhrilh a, Tunge nichin a rawn thlahtu chi kha rawn ti thut a, ka bial pathar nui sung chungin ka ti a, min kuahna chu phelh rang asin a tum nghal bur. Copy duh lo chuan min then a ngai anih chu ka tih chuan rum zet hian min melh a, fiamthu pawhin sawi suh a ti hmak. A drawer a va hawng a, eng emaw hi a rawn pawm phei a, a rawn nui deuh put put leh nghal. Min kawp dawn loh chuan thil pek tur che ka nei a ti a, ka kut ka lo dawh a, Ka kawp miah lo ang che nui chungin ka lo ti a, a nui leh duh tawh lo. Ka promise tih pahin a hmuiah ka han fawp zeuh, nui chungin min kuah a, Surprise tih pa thil min pek chuan ka thi dang lo chauh. Engtin nge engmah ka sawi thei tawh lo. Hian bina photo book ka kut ami chu ka fawp zeuh, dawh theih hmel fe hian min lo en thung. Ka haw dawn chuan LZ thlah ka duh thu ka sawi ri leh zeuh. Tu hmukin khumah a mu tau. Ka kal dawn tak takah erawh chuan a ngai ngam chuang lo. Kan inzui chhuah leh tak kha. A kum zawng chuan upa ve tawh mahse chheih kawlh te hi a la nuam ve lutuk tih ka hre tawh. Ka ching hlen ang tih hlauhawm khawpin ka peih. Min duat hluah hluah ang hian lang lo mahse min tina phal lo tih hi ka hre ve kar tawh a. Mahni aia upa daih hi an lo tha nih hi. Sunday chawhnu inkhawm bana ina ka haw chu kan inah Zoa lo thu vang tawh a. U Tete te ina chaw kan ei dawn vangin fellowship lovin ka haw ta ringawt a, chaw ei tur ringawta kal ka duh loh vang a ni. Ka intleuh zuai a, muang chang tawh lovin kan chhuak zui nghal a. An plan angin kan awm ta si lo a, an lawm vak lo nui sak chung hian a ti a. Kan va thlen chuan an thianho an lo kim deuh vek. Min lo nuih deuh thaw hlawm leh nghal. Plan ang pawh a awm thei lo khawpa lo inngaizawng te hi a. Tiin min lo fiam sup sup leh nghal. In plan pakhat kha chu ka la khek alawm Zoan a lo ti a, an lo e dual. Salad vel ka buaipui a thil dang chu engmah tih pawh ngai tawh lo. An lo ti deuh vek tawh. Eng eng emaw sawiin sitting room lam thawm chu a tha hlawm tawp. U Malhimi chuan min pui ve a, Zoa chet chhiatna deuh deuh te a sawi a kan nui nasa mai. In inneih hun chu nalh tawkin kan chei tur che hi ni ringawt. Sawpa lah sawn a thlawnin i chei ang hi ti ziah leh nghal a ti a, ka lai leh ringawt tawh. Pasal nei tur anga ka inngaihtuah hian ka zak deuh tlat zel. Chaw kan ei kham hnuah chuan kan haw mai dawn lo tih ka hrethiam. A thenin keyboard an lo fit mawlh mawlh a, a thenin guitar an lo herh mil bawk. A thente hi chu ka nel ve hlawm tawh vangin hrehawm ka ti lutuk bik lo. U Sama chu inti thupui fawn deuh hian a chair a. Hei zanin hi kum danga kan lo tih fo thin angin thianho inhmuhkhawm leh chawikhawm hun kha lo ni leh reng tawh a. Mahni hna theuhah kan buai tlang a, inhmuhkhawm mai mai hi a harsat thin vangin kum khatah tunang hun hi inhmuhkhawm theih hram ni se tiin ro kan rel a. Hei kum nga vel chu kan hlawhtling tawh a lawmawm hle a ni. Sunday khera kan han tih pawh hi a inthlahrun awm hle a, mahse naktuk lamah hian loh theih loh a, hna zawm ngai pahnih kan neih vangin vawiin hi kan rawt ta a ni. Kan peih thleng thleng kan zai anga, kan program pawimawh ber tunah hian kan lo ti lawk ang a ti a. Ka bula thu Zoa chu ding chhuak a, enge maw tih dawn tia ka ngaihtuah lai chuan min rawn ko chhuak ta mai a, duh loh theih pawh ni tawh lo. Hei, vawiin ni ah hian kan thianho program pawimawh taka kan vip chu ka bula ding hi a ni a, a ti a. A thiante ho in kut an lo beng dar dar a, an nui deuh sung hlawm bawk sia ka zah zia chu. Tun atanga rei lo te ah tlangval pahnih awm thin kha pakhat chauh a awm tawh mai thei a, kan vip kutah a innghat thuk hle dawn a ni. A ipte chu zen rak rak a, bawm te tak te hi a rawn phawrh chhuak a, chutah ka inrin hman hmain ka bulah chuan a ṭhing ṭhi a. Feli min nei duh angem a ti ta nih chu, ka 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 hup a, ka meng phawk nghal hrawk. A ṭhiante thawm a ṭha si mittui karah ka lu chu ka bu nghat nghat. Rawn tho chhuakin zungbun chu min bun tir ta a, ani pawh ka bun tir ve. Pathianin rem a tih chuan tun aṭanga rei lo teah ka nupui a nih ngei ka beisei. Min ṭawiawm zel turin ka ṭhiante ka sawm bawk che u ni, a ti a. Ka mumang ang ruai hian engkim chu ka hria. Ka mutna te chuan zanina thil thleng kha ka ngaihtuah a, ka khumah chuan ka let leh tawp zel ka hlim lutuk hi eng nen mah thleng ka phal ka ring lo. A tuk chaw kan ei laiin ka nuin ka zungbun chu lo hmu chat. Zak deuh chung chung hian thil awm dan chu ka sawi a, ka naute pahnih an lo au vel chul. Engpawh ni se nu leh pa hriatpui thlapin in kal tawh a, a lawmawm viau. Amaherawh chu nupa in la ni lo tih hi in theihnghilh tur a ni lo. Zoa hi mipa fel tak a ni tih ka hria. Chutih rual chuan, Setana hian min bei duh zel tih hi hriat ran tur. Kan innei dawn tho tih vang ngawt te hian a hun hmain in lo che sual hlauh ange, fimkhur leh zualin in awm dawn nia ka pa chuan a ti a, a dik ka ti khawp mai. Vawiin chu i thawmhnaw inhmeh in tih dan berin inchei la, official tawkin kan in date ang. Chu message chhiar pah chuan ka nui ver ver a, ka naute pahnih ka tih buai phah teh e. Ka kawr fual neih thar ka khup khuh chu ka ha a, ka sam chu pek pekin min kal sak bawk. Ka make up erawh Tateiin a theih tawp a ulukin min tih sak. Min chei zawh chuan darthlalangah ka inena chhe lo ka inti ve ngawih ngawih. Ka chhuah dawn chuan over coat chu ka han ha leh a, ka bu thoin ka duhthun sam tawh loh vangin pek peki but chu ka bun bawk a, ka naute pahnihin kut an han beng ngei a, anmahni vang hian ka confi ve sawt thin. Kan kawtah motor a rawn din chuan room atangin ka chhuak nghal a, ka hnungah ka nauten min zui bawk. Zoan min hmuh chuan a mit a san awk a, a nui deuhin ka hria. Ka inchei dan hi a duh lo emaw ni ka ti hman. Mahse mawi ka inti ve chiang emai. Kan chhuah dawn chuan ka naute chuan KZP min han hmuh ngei bawk a, ka duh dun a nia. Tikhan mawi in tih em? Kan tlan chhuah hnuah Zoa chuan a ti a. Aw mawi in tih dan berin inchei rawh i tih kha ka ti a. Ki chu i mawi pawh ka ti lo a ti nih chu. Jeans i hak khan i inhmeh zawk. I pian a lan loh khan i nal a lo nih dawn kha le ti tak deuh deuh ka va melh a, a la thu tak em em zui. Ka theih tawpin ka inchei ve a, ka mawi a tih loh pawhin ngawih ve mai mai awm ka tum hmak tawh. Eyeliner i hman hian i mit a ti lang nalh lo deuh bawk. I lipstick rawng te kha a sawi zawh hmain ka lo pawt chat, ka insum zo tawh thlawt lo. Ding teh ka ti tuar a, ding ve mai a, chhuk ka tum nghal rang fe hian min rawn man a. Ka mawi lo i tih pawhin i ngawi ve mai mai thei lo em ni? Mittui tling deuh pum hian ka ti a, a rawn nui chhuak ta hawk hawk. A tak tak emaw i ti em ni? I nalh lutuk a, ka sawi fiah thiam lo a, ka uang ta ringawt a nih kha a ti dam dup. A lamah min pawt hnai a, min pawm ta vawng vawng. A chang hi chuan a chimawm ve thiam lutuk tih ka hre ta. Fiamthu te hi a thawh thiam viau lo na a, a duh ve lutuk tih te pawh ka hre tawh a. Kan pahniha kan awm chiah hian ka famkim thin tih thlengin ka hre ta. Hmangaihna avangin tuar a ngaih hun a awm a, dawhthei taka awm a ngaih hun te pawh a awm bawk. Chung zawng zawng kan pal tlang a nih chuan hlimna in a tawp kan khar thin a lo ni. Mi pahnih te inkar chu midangin an belh tur a ni lo a, hmangaihna a nih vangin a nu but tur a ni hek lo. Ka lo ngaihtuah ngai loh leh ka suangtuah phak bakin Zo nen kan hmangaihna chuan par a chhuang ve dawn ta. Pasal nei tur ka ni tih ka inhriat zan chuan ka muhil thei lo. Ka hmangaih ber bula awm ka chak a, ka chhungte kalsan erawh ka hup phurh bawk si. Chu thu kan hriat atanga thla khat leh chanve liam chuan Pathian leh Kohhran hmaah nupa tak tak ni turin thu kan tiam dun ta. Kan inneih nia mipui lo pungkhawm zo zai kha mak ka ti zawk. Hetiang taka ropui hian pasal ka nei ang tih ka lo hre ngai lo a, Pathianin a hunah tak min chawi mawi ta nih hi. I chau em? Kan thiante pawn haw zo tawh a, kan nupa room ah chuan kan pahnih chauhin kan awm ta a. Aw chau lutuk tih pahin khumah chuan ka let tawp a. Inbual hmasa la, ka thil dah fel loh ho hi ka lo dah fel lawk ang a tih chuan pei lo zet hian ka tho leh a. Engmah ngaihtuah lo a mutthilh nghal bawrh bawrh chu ka chak ber. Ka inbual nghal zung zung a, Zoa rawn let leh hmain ka lo mu fel than. Room a rawn luh rualin bathroom a pan nghal. Tui ri phur phur ri ngaithla pah chuan ka lo chhing sek a. Fel, i la meng em a tih chuan ka meng diar diar a. Kan tawngtai dun dawn lo ami tih chuan ka harh zawk. Kan inneih zanah chuan tih tak zetin Pathian hnenah kan inhlan ang ka lo tih tawh kha. Pathian hnenah kan hma hun te, kan nupa nun zawng zawng te chu hlanin kan tawngtai ta a, thlamuang takin kan mu ve ta. I hria em, ka hmuh hmasak ber che khan Zawlaidi min ta te maw ka ti sin. Khatiang em em a min hip tu khan awm theih ka ring ngai lo a, ka sam chul heuh heuh pah chuan a ti a, ka lo nui nghawr dat. Pathian leh Kohhran hriatpuina thlapa nupa nih a, nupa nun han hman chu a thlamuan thlak bik hian ka ring. Tunah chuan ka pasal dik tak a ni ta. Vawiina thutiam kan cham ang ngei khan engtikah mah ka pasal hi ka phatsan ngai lo vang. A sam buk deuh laih chu ka tuai thur a, mutthilh tum chuan a awmah ka hmai ka phum a, ka chhing ta vang vang a. Khati zawng kha he story a kan ngaihthlak ho tur chu ni e, tikhan a lo tawp fel ta.